Aron Mohinia hi nupui nei lai ni in fa pahni anei boka India tanga New Zealand a pem an ni a India anom lai chuan accountant na thok thei khopa thiam na sang nei ani nge a ma se chuti an pem hnu chuan na tho tur a hmu mai lo wang chuan taxi khalin anupui fanau te chu a chom ta ni jinglam khowar ma deuh chuan Auckland muna tree line konga chuan motor in su ring tak an hria a chulai muna cheng te chuan thom an hriat na hmun churang takin an pan khom nga la chulai hmun an va thlen chuan a thleng masaber mokai ni ha chuan car accident chu awa muta a chu car chu alo la nung vut vuta a khal tu po car chunga chuan car steering bo chuan alo om boka ni ha chuan motor khal tu chu a han en chiang dewa a hmai lelam lelama chuan chema zaina hnu ma ang tak a hmu a chu mai baka a taksa vela chuan vina hnu ma a hmu boka ma se van nei thak deuh mai in motor khal tu chu alo la thilo lau mai ani ni ha chuan a that le wat tur thu le ambulance alo thlen trep to thu chu Aron Mohini chu a hrila chuti lai chuan Aron Mohini liam tur mek chuan har sadeu takin thil soi aron neya a hming chu Harind ani thu aron soi troka chutia soi lai vel chuan ambulance thom ron kalri ang tak mai chuan theta a ma se an han hoilet chuan ambulance ozong alo nilowa an hnunga ri an riat chu long bungro phur motor lian som ni chuang don lo in tar chu alo ni a ti chuan chulai muna anom lai chuan tranpui dan vak an hriat lo wangin a hmuna chuan ambulance local hun chu an lo nga pui ta top mai ani Aron Mohini chuan a hliam chuna a ti hle a ama po chaw to in ramsa an thi dona an na tuar ang ati ber thu ni ha chuan a soi nge ni chuti lai chuan Aron Mohini thian pa chu ni ha chuan biak sakin a thian pa chu a accident thu awa hrilta a chuti rei tak an nga hnu chuan ambulance chu aron thlenga chumi hnu reivak lova chuan Aron Mohini thian pa po chu aron thleng ve ta a ma se ron thlen chuan a thian pa Aron Mohini chu a thi to thu chu an lo hril ta ni chumi hnu rei lo te a chuan police tele forensic mithiam Fiona Mathesoni te chu a hmuna an thleng ve nga la arwang chu ambulance da ni to in Fiona chuan car chung vel chu a han en thuaka car seat bul vela le a chung lama te chuan thisen a hmuta a chu mai baka driver ke dana zone taka chuan chemte lian vak lo chu a hmutel bok Fiona chuan chu tual thana chu sum du awanga thleng ani ringin Mohini wallet chu a om lo a han en le nga la ma se wallet le a chunga poisa om chu a hmu chuale ta ka wangin misual ama tha tum tu hrimin chung thil chu an ti ani chu a ring ta ni ti chuan investigator te chuan chulai hmun vel chu zirchian turin chulai hmun vel chu tlopo theilo turin an veng ta nga la investigator te chuan Mohini che sual na chu car accident wanga thleng tak tak ani le ni lo chu an hanzir chiang ta a ma se thil thlen dan an zir chian hnu le karom dan te chu car chiat vak lo dan atang te chuan thina khop thlen thei accident ani lo ti chu an hrele ta a ti chuan Dion Separta senior forensic scientist chuan taxi chunga thisen hmun hranga kai dan bik te chu laser scanner hmang chuan a zir chiang ta a taxi chung mai baka apon lama thisen kai te chu uluk takin a scan zela ti chuan 3D mangin chu car le thisen om dan zong chu alo scan tenen chuan siamin a han zir chiang ta a thisen kai dan zong te chu a zir chian na tang chuan chem te avi na thisen chikani ti chu a hre thei ta a chuti lai mek chuan Fiona chuan Aron Mohini ruang chu alo zir chiang ve mek boka chu a zir chian na tang chuan Mohini chu a taksa voi som thum lai vi ani ti alo mu chuaka ma se Mohini thi na thlen tu berero chu a thina an vi na chu ani ti a soi tel bok aruang om dana tang chuan ama tha tum tu chuan driver seat nung chi atangin a be ani ti a hre theya Mohini po chuan alo be let ve ani ti
aruang an zir chian na tang chuan an hre thei bawk chu tiang ania wang chuan forensic lam chuan mohinia kar hnung lam kong khara chuan fingerprint a om le om lo te chu an han en ta a ta chuan a kong khar hon na bula chuan kut ze thla le thisen lo kai chu an mu ta a ma se chu mi chau chu tok an ti lo wangin a kar mun dang dang chu sterile powder mang chuan an han hrule ta a ma se chu ta chuan fingerprint rang somnga chuang chu an mu chuak tatlat mai le a tam tham em wang chuan thil ti sual tu ber chu hriat a har don hle in an hria a an ngai tuana po a boi map mai ani chu tiang ani ta ka wang chuan mohinia ke bula chemte an mu a fingerprint atang chuan zir chian an tum ta a ma se chu chemte a chuan an du ko fingerprint an mu lo wangin akar kong khara an mu atang jok chuan zir chian an tum le ta jok ani ti chuan kara fingerprint an mu somnga chuang chu uluk takin an han zir chiang ta a chung zinga pakhat le chemte an mu fingerprint chu alo in milta chia mai le ma se chu fingerprint chu tu fingerprint nge ani ti an hriat theilo wang chuan kar kong khara thisen kai chu a sample la in DNA test turin an thon ta ni chumi hnu chuan police te chuan mohinia accident ma a phur tele a accident nuwa boy som tu mi som pakwal zet te chu thu zo fia turin an lata a ma se chung ho tang chuan engma an nu chui la ya tangkai tur an mu chuak ta chuang lovani chumi hnu chuan an DNA test result alo chua chuan mi pa DNA nge yani ti an hre thei ta a ma se DNA le an fingerprint mu chu alo in mil le tatlat lo mai le ti chuan mohinia kara GPS atang chuan an chui ta a passenger alak nu nun na ber chu hriat an han tum le ta a chutia a passenger te an zon boi lai chuan police te chuan call an dong ta a chu call an don na chuan ani na thupin anin kota wantlang bol lo boma chuan towel le bag pol chu accident thlen ni atanga a om reng thu a soya chu thil chu an case chui laia alo tangkai arina wanga ron soya ni thu chu a ron soya ti chuan chulai hmuna chuan police te chuan kalta a chulai hmun chu accident thlen na atanga kilometer chan ve maya om ani nge a ti chuan bag pol le towel chula in forensic lam endik tur chuan an pe nga lani ti chuan chung thil chu an endik ngal thuaya bag chunga chuan lukhum pakhat chau alo oma abak engma mu ani lo ti chuan towela thisen kai chu an hanjir chiang le ta a ma se an zir chian na tang chuan chu thisen chu mi pahni thisen in cho pol alo ni a chu tianga mi thiam bik Joan Bray te chu thil zir chiang tur chuan an ti ta ni Joan ni chuan uluk taka a zir chian hnuwa chu thisen chu mi pahni thisen nge yani ti chu a hre thei ta a chu DNA an mu chuwa tharle mohinia kara thisen an mu te chu alo in ang le ta chuang lova chutia an evidence nei theina tura an lorin zong be sei om a om tak lowa chuan ti dan dang an ngai tua ta a chulai accident thlen na hmun vel bora wantlang CCTV le private CCTV footage te chu an han en le ta a ma se en tur alo tam tham em wang chuan chung footage en nan chuan thakhat chuang te mek mai hun an mang ta ni chu footage an en na chuan police officer pakhat chuan mohinia taxi chu a mu fu da hlau maya ti chuan mohinia taxi an mu na le akal na lam chuan thur bing ta a chutia an hanzir chian le na chuan mohinia taxi chu mi pakhat lukhum khum le bag pol akin alo phar ding ani ti chu an muta a chu pa chu ama a bag pol an charak tu ngei kha ani ti chu an hre thei ta ni ma se CCTV footage rang an en nu chuan a hmel chiang takalan na anei lo wangin tunge ani ti an hre thei mai lova ma se private dor pakhatin po na akalai chu chiang takin an CCTV in alo la fuwa chu an mu chuak ta a chuta hmel lang chu poster siamin veng tina chuan police te chuan an tar chuak ta chuai mai ni
chu pa chu a omna chin hria le ama lo mu anom chuan police ne na report wa turin an ti boka chutia an tar chu atanga rei lo te hnuwa chuan ACM na dor pakhata an ho tu pa berle assistant te chuan an dora akal thu chu police te hna chuan an ron report ta a ti chuan police te chu rang takin an thu don bo zuin eitur siam na dora an ho tu pa ber hna chuan an kal ta a an dora local pa chu a hming an hriat le hriat lo te an zota chu pa chuan George Sania a in soi thu le chu a hming tak tak ani an rin lo thu chu an lo soi boka engang hmel pu nge ani an zo le chuan ACN mi ani an rin thu an lo soi bok chumi hnuwa chuan internet cafe a thok pakhat chuan police te hna chuan report aron pe a chu pa chuan a bengkat manga China a jintura ticket ka thu aron soi le ta boka an du ani chuan CCTV footage en turpo a om thlap thu police te chu aron hril vele ta ni ti chuan police te chuan rang takin internet cafe lam chu an pan ngala CCTV footage sa an han en chuan chu bek pol ak tu ngei mai chu a bek pol a line en chuan a hmel chu chiang takin an hmu thei ta ni an han en zela atu ka po chuan chulai hmuna chuan akal le ani ti chu an hrele thei ta ma se chu mi tum chuan a thom hno te chu a lo thlak veka ma se a hmel chu hai rual ani lo chu mai ba ka chu an mi zon pa chu a ke ba ya ni ti an hre theya internet cafe dor do kan dom lo phei chuan ama in akal thei lo ani ti a hriat thei bok ti chuan a ticket kat na hmun atang chuan a hming le ni na te chu chiang takin an hre thei ta a hming chu ziaw sen ani in China akal tum ani ti an hre thei ta a ke bai na chan po mohinia a beina a hliam nia police te po chuan an ngai nget mia pokani ti chuan police te churang takin airport lampan chuan an tlan ngala February ninga a flight chuak zong zonga chuan ziaw sen chu a chuan le chuan lo an han en chuak le ta chulai hmun reception za somkua parukna chuan a chuak nge ani ti an hre thei ta abula CCTV footage satang po chuan akal nge ani ti le a in siam lai chu an hmu thei bok ti chuan police te chu an beidong le a China mi pui tam lu tu kara ziaw sen han zon chu dik tak chuan an hu phur ve le ani ti chuan China lama zui ai chuan akal ma a alo che na thin Auckland muna a in lua chuan a hnu ma zirchiana thil sual ti tu alo ni ngei chuan China police te ne na in thlun zoma man chu an ril ruk ta zo kani ti chuan ziaw sena in hlui chu an han zir chiang tranta a ma se in ruak mai ani to awangin a fingerprint han lak na tur chu alo mu mal to lova ma se a khum hnuaya chuan a boxer hlui le moza chu an mu chuak ta hlau mai le chu a thom hnoa DNA sample lak thei chu an in be sei le a chu thil chau chu an be sei na nei chhun chu ani mai to bok chu DNA an lak an zir chian na tang chuan chu DNA le a hma a bek pol le towel an hmu a DNA an hmu chu alo in mil ta chi mai le chu tianga fin fian na thatok tak neya anin ngai hnu chuan New Zealand police te chuan thil thlen dan eng kim le thil sual ti tu chu zio sen ani thu te an chui chua ma a China lampana akal thu te chu China police te hna an hril ta a arang thei ang bera chu pa chu zon chu sak turin an ngen bok ti chuan rang takin China police te chuan an thu don chu bo zuin an zona tanga rei lo te a chuan zio sen chu China police te chuan an man ta a zio sen DNA le a fingerprint te chu la in New Zealand police te hna chuan an thon ta ni chu an DNA le fingerprint thon chu a hma a bek pol le towel an chara DNA le fingerprint an hmu te nen chuan aloin ang ta chia mai le te chuan New Zealand police te chuan an evidence nei zong zong chu China police te hna kim takin an thon le ta a chutia an thon hnu chuan China police te chuan zio sen chu an dok tran ta ni ti chuan zio sen chuan Halloween a in puang ta a
thi na thlen zan dar khat vel bora chuan a ina ho a tum thu le atlai to awanga taxi a man ho thu a soya ti chuan a in lampana a ho lai chuan mohini chu lo thin rim thutin ku thak hi ala tum thu a soya chutia anin ti buaina a lo in dan na lama chuan voi som thum lai a vi tak thu chu a soita a chutia vi nuwa a hlo thon le si awanga accident anga alan tir theinan mi in bang a su tir thu a soitel bok chumi nuwa a bek vel chu an charna hmuna a pai baka rang taka ina a ho ngal thu a soitel boka ti chuan mi in an hriat a hlo wangin China a kalma chu pona chuan a chhuah to lo thu a soi boka Ziosen chuan an man chhuah a rin to lo thu te a soi sap sabaka a thil ti awanga a in chhir hle thu le a tum lok wang ani bik lo thu te a soi baka mohinia chung ko chunga ngai dam a dil ngal bokani ti chuan evidence rang an mu chhuah sa mang chuan Ziosen chu thiam lo chantir ni in China tan ina kum som panga chung tang tura chung thu rel ani tani ole tunruma tan chon khati zong kha ni le phot sela ka video min lo ngai thak sak thin tu te in zawai chunga lom thu ka soye hun man nuam vek ule